Aw le, he video ah chuanin Pu TBC chungchang kan khel ho dawn a, hei hi ka lo nghak char char a, ka lo ngaichang char char a, Pu TBC a te zpm te atanga anmahni insawifiah ve na tur a chhan chu he thil hi in hmu theuh tawhin ka ring a, a viral nasa mai si a, mi tam tak chuan an khel a, zpm an dem rawn luai luai a, hemi hi a mi kalphung thar chu te kha an ti a, chuvang chuanin vawiinah hianin ka ngaihdan ka rawn sawi ve dawn a ni, a hmasa berin hei hi kan chhiar chhuak ang e, Political and Cabinet Department Notification, innihna min pek angin entitlement a ken tel Heng a hnuaia hming leh nihna inziak te hi Adviser to CM, Finance hnuaia Personal Branch a thawk turin Appointment Order khawngaih a lo siam turin ka ngen a che a ti a, pakhat serial pakhat atanga pariatna a ni a. Chuan hei hi mi rawn post a nia, kum 20 23 a Pu TBC a a tih a ni a. Helai hianin lo chhinchhiah reng tura ka duh cheu chu Nihna min pek angin entitlement a ken tel tih hi lo chhinchhiah reng ru aw. Nihna min pek angin entitlement in a ken tel a ti ta. Tichuanin he thil hi kum 2023 a Pu TBC ah an ti a. Chuan hetah hianin kum 2021 ah khanin ih CM hian adviser a mamawh belh em tih hi Pu TBC hian a rawn sawi tawh bawk a. Adviser chu CM kan nei tawh a, Cabinet rank leh status bakah entitlement pek a nih thu kan ziak tawh a. Tunah Adviser to CM Technical chu Minister of State rank and status pek kan neih belh leh ta a. Kan Chief Minister hian mamawhin kan hria em nge sum harsat laia sen ralna mai maiah kan ngai tih a nei. Hemi hi Engineer KLL Sawmvela, Adviser to CM nia thla tin cheng sing thum hlawh tura i appointment order an pekna lehkha ni awm tak a ni a. He thil hi kum 2021 khanin Pu TBC-a'n a rawn post ve bawk si a, chuvang chuanin he thil hi kum 2023 a Pu TBC-a tiin min an rawn post a, tichuanin ti el takin kum 2021 ah khan ih Pu TBC-a'n hei a rawn post bawk si a, eng nge awmzia a lal hnuah Minister a nih hnuah ih kalphung hluizia a rawn pu lut em ni? tiin Pu TBC hi miin an dem rawn ta luai luai a ni. Tunah hianin ih zpm in enge entitlement chungchanga an thusawi tunah kan ngaithla ho ang. A hmasa berah chuanin Pu Lalduhawma Chief Minister a nih hnua a press conference hmasa bera entitlement chungchang a sawina hi kan ngaithla ho lawk ang. Kan official zawng zawng an entitle chin la rawh se. Kei pawh ka entitle chin chu cheng khat pawh bang lo a lak vek ka duh. Ka entitle lo chu cheng khat pawh hi ka la dawn lo. Chuvangin kan official te pawhin an entitle chinah lungawi sela. An entitle bak lo kawl palh an lo awm a nih chuan Lo inching fel vat turin kan inhriat tir a, a enthlatu kan dah dawn a ni tah hian. Chuvang chuan mahni chanvo bak lo ti lo kawl emaw kan awm anih chuan hei chu action kan la nghal zut zut dawn a ni. Umm. He thil Pu Duhawman a sawi hi i Pu TBC An khatiang enge issue, case, a neih hma a a thusawi a ni a, chuvang chuan huai takin mahni entitlement chu kan la vek tur a ni, cheng khat pawh a bang tur a ni lo, kei pawn ka la vek ang, amaherawh chu mahni entitle bak kawl kha chu lo inching fel turin kan inhriat tir a ti a, hetah hi chuanin a la tawng huai ih tawng huai pawh ni se a awm a ni, tichuanin a dang kan ngaithla leh ang. Umm. Hei hi khami Pu TBC a case awm tawh hnua Pu Lalduhawma'n entitlement chungchang a sawina a ni a, tunah kan ngaithla leh ang. Mipuite chhiahtling khawm hi a hmangtu tur dik takin an entitle angin an hmang ang. Kei pawhin ka entitle chu ka hlawh chu a vai a lak ka duh. Cheng khat pawh lak kim loh ka duh lo. Ka entitle a ni tlat. Khami bak cheng khat pawh lak ka duh bawk hek lo. Chuvang chuan kan entitle chinah kan awm ang a, entitle loh pui mahni in lama lo khawi teuh te, mahni in sa lo tih te, mahni huan lama lo chhawr te eng eng emaw kha kha mipui zah lohna a ni. Mipuite chhiah tling khawm a hman lohna tura hman corruption a nih avangin ziaka report pek a insawi mam mai theih a ni dawn lo, a enthlatu kan siam. Chu chu a nih avangin helaiah hian hrilh nawn ngai lova mahnia hma lo la turin kan inchah nawn leh duh a, inren. Aw, khami kha Pu TBC-a'n case a neih hnua i Pu Lalduhawma'n entitlement chungchang a sawina a ni leh a. Hetah hianin ka rilru a lo awm chu i Pu TBC-a khanin thil lo tisual ta ang se. Pu TBC-a case neih hnuah khanin Pu Lalduhawma hi hetiang taka huai hianin a la tawng chhuak ngam angem? Tawng chhuak ngam tur pawh a ni em tih ka rilru a lo awm a. Case a nei lo a nih hmel a, khatiang hei thil tisual lian lutuk a nih loh hmel Pu TBC kha thil tisual a nih loh hmel ti zawk teh ang. Chuvanga Pu Lalduhawma pawh hetiang taka huaia tawng ngam a la nih hmel a ni. Tunah ih Pu Lalduhawma hianin Pu TBC hming hi ah eng nge direct takin lam lo mah se hemiah hianin Pu TBC Pu TBC a thlavang a hauhna niin ka hria a, chu chu tunah ngaithla ho leng aw. A ngai e, kan Minister leh kan Adviser to CM kan han tih te, heng te pawh an facility a chan vein kan chhawk vek a ni. Anmahni office a clerk te, peon te khatiang awm tur zat sorkar ina a dah zat a kha chu kan va ti tlem thiang lo. A ngai an chhawm a ngai. Co-terminus an tia anmahni na an appoint theih khang ang chiah ka khai rawh chu a chan vein kan rehthlak sak vek a. Kan adviser to Chief Minister zawng zawng pawh hi tumah hleihluaka thil tih an awm lo. Khalai tak kha kan adviser to Chief Minister zawng zawng pawh hi tumah hleihluaka thil tih an awm lo a rawn ti a. Hetah tak hianin Pu TBC thlavang hi a rawn hauh niin ka hria a ni. Aw, ka mi kha ka rawn sawi leh zuai nih chu. A zat vein kan then sak vek, kan paih sak vek. Chumi chhungah chuan kan zavaiin kan awm a ni tih kan sawi duh a. Umm, kha zawng kha a ni a. I Khai aw va meng hlauh mai tiraw an post dik lo deuh nih hi. Ka lo ngai chang char char thin a, i Pu TBC a heti tak mai hianin beihna a tawk a, chuvang chuanin a insawifiahna te hi a post ve angem aw ka tia hei hi a Instagram account a ni a, a dah public a, induh chuanin va follow ve ula. A insawifiahna tur leh hei a story a chutiang khatiang a ni lo ve tia a insawifiahna tur hi Pu TBC a Instagram account ah hian ka lo chang thin a, amaherawh chu chutiang chu pakhat mah hmuh tur a awm bawk si lo va. Tichuanin tun atanga video kan en atanga kan hriat theih keimahna ngaihdan ka siam theih chinah chuan a hmasa berah chuan Pu Lalduhawma Chief Minister a nih hnu lawkah Press Conference ah kan entitlement zawng zawng chu kan la fai vek ang, chengkhat pawh a bang tur a ni lo a ti a. Tichuanin Pu TBC-a'n case a neih hnuah entitlement chungchang a sawi lehna ah pawh i Pu Lalduhawma hianin i entitlement ang kha chu lak vek tur a ni a ti a. Chumi dawt leh ah chuanin i Pu TBC-a thlavang a rawn ho ta chiah a, tichuanin Pu TBC-a'n case maw case ti mai ang khatianga a rawn viral hnuah pawh khanin Pu Lalduhawma chuanin huai takin kan entitlement chin bak kan la tur a ni lo, Adviser to CM zawng zawng te pawh hian an entitle bak an la lo a, tumah hleihluaka thil di an awm lo a, ang khatin ang khatin kan hrut rual vek a rawn ti a ni. I Pu TBC-a khan kan dem rawn luai luai ang le, hei chu kalphung hlui zia a ni, kalphung thar zia a ni lo tia mi dem rawnna eh kha a lo dik tak tak a nih chuan i Pu Lalduhawma hi hetiang a huai hianin a tawng chhuak ah ngam ka ring chiah lo a, a chhan chu Min thil a tihsual chuanin amah hei a thusawi vel pawh a dawi thin hrim hrim a ni. Amaherawhchu khatianga viral hrep hnuah pawh khanin Pu Lalduhawma chuanin kan entitle bak kan la tur a ni lo, kan adviser to Chief Minister zawng zawng te pawh hian a hleihluaka thil ti tumah an awm lo tiin huai takin a rawn sawi ngam leh a. Hei vang hianin ih Pu Lalduhawma hi i enge Kohhran upa a ni a, Pathian ṭih mi tak niin ka hria a, dawt a sawi tawp chu ka ring lo a ni. Chuvang chuanin keimah ngaihdanah chuanin Pu TBC-a hianin i hetianga a viral hrep hnua mi kan dem rawn luai luai a, a tih tur a ti lo a ni. Ah khatianga min an rawn sawina kha kei chuanin hei i ka awi ta lo aw, ka awi lo. Pu TBC khanin a entitle aw, a entitle a nihna in a ken tel hei inhuang hianin nihna min pek angin entitlement a ken tel ang hian a ti a, chuvang chuanin Pu TBC hianin a entitlement tihna a ken tel zawng zawng kha a bang awm loin e engkim kha umm chengkhat pawh bang awm lo khan engkim kha a entitlement ina a ken tel ang kha chu enge a la fai ve vek niin ka ngai a, khami kha ka ngaihdan a ni a, ka lo nghak char char a an insawifiahna tur amaherawh chu engmah insawifiahna kha a rawn awm ta si lo a, tikhanin Pu Duhawma khanin nimin lamah nimin piah zawk nge aw nimin piah zawk a nih chu tikhanin Pu TBC a thlavang kha a rawn hauh ta chiah a, khami kha ka lo nghah ber chu a ni. Khat atanga keimah ngaihdan leh he video atanga thuthlukna ka siam theih chu. Pu TBC Lalvenchhunga hianin thil a tisual lo a, a entitlement ina a ken tel ang kha a la ve a ni mai tih kha keima thuthlukna chu a nih tak ber chu. Umm. In ngaihdan te kha i comment section ah khuan rawn sawi ula, in ngaihdan hi a hlu a, ka lo chhiar vek zel a, i mitin in ngaihdan chi hrang kan nei a, kan ngaihdan te pawh a lo in ang lo thei a ni. Khangah khanin kei aia hre zawk te in awm a nih chuanin in ngaihdan kha comment section ah khanin rawn sawi hreh miah lo ula tih kha ka rawn sawi duh a ni e. Awle ka video te min lo en sak avangin ka lawm lutuk a, min lo like sak in min lo subscribe sak theuh dawn ni aw. Be different, be unique, be exclusive, stay away from drugs, alcohol and tobacco, zu leh drugs leh ruihtheih thil tel lo hianin hlim takin nun hi a hman thei aw guys. Hna zawng kha a ni e.